masa in senior zirlai no pangzong zong te iswa mingin chi bei ule zirlai zirna hun kan nei le dona zirlai som pakwana kan zir dona nga Pentecost suai tu masa te cholni masa a Pentecost suai tu masa mi pathum kan zirbak winia mi pali kan zirbel le dona ngun dewin kan lo ngai thla nga thaw me tichuan pathian thu chiar tur hi tirko thil ti bung som chang somli pali tanga chang somli pariat tu ronda kan chiar lo nge tin veteran chung thu chu a soilai tak chuan thu hre tu zong zong chunga chuan thlarau thiang hlim malo thleng ta a tin sertan housing a ring tu te petero ranzui apiang chuan thlarau thiang hlim pek chu zentel te chunga po le ani awangin makan ti hle a trong hriat lo te thu soin pathian fakin an thasi a tin veteran abia a eng mi te keima ni anga thlarau thiang hlim mu ve hi baptisma an chan lo nan min tui man an khap them ni ati a ti chuan iswa krista minga baptisma chan tur thu a pe a chung zwa chuan nieng zat ema chama an nge na ti chuan howard egosa chanchin kan soi ma sa beranga ani hi march ni ruksang ga zare somriat paret pathuma Missouri state a apianga kum sang khat zariat somko pariata galena khwa pem le a thil le chuana hmuna na thok a chu chu ho sakpui hle a atlai ro lai chuan pathian omring lo mi atheis kan tiang chi kha ani veni baro chu Charles Parhama rongbol na tangin apiang tharve ta hlau maya kum sang kha zakwa paruka thlarau thiang lim baptisma achang ta ni pathian omring lo mi te pokha pathianin a kaushan a kai suai tu tur le kauthana rondin theina tur ta na ma suai tu tur khan lo kau chuak ve a ti chuan Parhama rongbol na Bible college article ve in tiang chuan pian tharna achanga thlarau baptisma te changin rongbol tu thatak mai alo ni ta a April din hi atanga ni som pani sang ka zakwa som palia Assemblies of God Pentecostal khompui masabera secretariatan than ani a hei hi Assemblies of God lo din na bul ani bokani kum sang ka zakwa som thum pakwa Pentecostal Church Incorporated din alo ni khan General Superintendent tan than alo ni le ta a ti chuan September ni somni panga sang kha zakwa somli panga a United Pentecostal Church alo din khan General Superintendent masaber ani le ta ni hei hi lo chin chia tai la United Pentecostal Church alo dina General Superintendent masaber tunge kan ti chuan Howard Egosa ani ti chuan hen ha hi sang kha zakwa somnga pakhat thleng a chela July ni thum sang khat zakwa somruk pali khan Windsor Ontario Canada ama ina tagin chatuan rama min local santa ani tin Oliver F Fosa ani hi me ni somni pani sang khat zaria somko pariata Oklahoma State a apianga kum sang zakwa som pakhata thlarau thiang him baptisma achanga sang kha zakwa som panga isu mingin baptisma achanga August ni ruk sang kha zakwa som pasaria ordain ani pastorata na khan ti chuan sang kha zakwa som di pakwa tanga thum khat in kar chungin Apostolic Church of Christ a Assistant General Superintendent tan thana ni vele a tin sang kha zakwa som sari thleng khana thoka ani hero rel thiam takle Pentecost rongbol tu te zinga minga iro pui ber te zinga mi pakhat ani tin WT Witherspoon aming pum chu William Thomas Witherspoon ani a August ni sari sang khazaria somriat a Wempon
Pennsylvania apianga chuan sangha zakua som pahnia thlaraw thianghlim baptisma achanga kum sangha zakua som panga a Isua mingin baptisma achang lea tin kum sangha zakua som pasaria Columbus Ohio a Pentecostal Gospel Church adina tichuan reilo te a pathian pakhat ring tu ko hran liam per a ko hran din a khan lo ni ta a tin chu mi hnuwa Pentecostal Assemblies of Jesus Christ a Foreign Missionary Chairman ma saberani a khovel ram tam taka azin thina sangkha zakua somthum pariata he ko ran hian General Chairman atanan thlanga tin United Pentecostal Church sangha zakua somli panga a alaudin khan Assistant General Superintendent ma saberatan thlan ani ve bokani hen ha hi October ni somni pasari sangkha zakua somli pasari athi thleng khan achel ani tin atoberatan achuan Andrew D. Orsana ani hi alan hle a America rama khuan ama hming hian Arson College din ani nge tun thleng hian college Bible College lian le ro pui tak ani a zirlai te pomi tam tak an lo oma foreign atangte ram sang sang atangte he Bible School zirtur hian voini thlengin an lakal thin ani hi mai sin som pasari sangka zari somriat pali a Iran Middle East ram dei Persia rama khote takte a pianga apian na khuwa hi lawalong in ngana ararat tlang kan ti kha khamia tanga mail zali vel hla kha ani Middle East lampang mi ani melani kum sanga zakwa Iran rama apiang thara sangha zakwa pania America rama an pem le a ichuan sangha zakwa pariata tharaw thianghlim baptisma achangani ama hi zinzawin arong bolna po zawa heng Canada United Kingdom England kan ti ate Holland Netherlands ate Norway Sweden Russia le Iran ate yan ronga bolani arong bolna zaw le ani tichuan ani hian lekha bu thatak tak aziak nem hle a chungte chu tun thleng hian kan kau than tan a man ra poimo tak tak alani a kan rong bol tu te in zirnana te pathian thu lama mitui mi tana te pole lekha bu thatak tak alang hu chiana sa em a changa zakwa soma ordain ani a pastoratan November ni somni pokwa changa zakwa somthum pani a Pentecostal Assemblies of Jesus Christ azom ve a tin New York ate Long Beach California ate mun sang sang a Pentecostal pastor na athoka October ni som paruk sang khazakwa songruk pasani khan Bay City Texas ha chiton ram min pansan ta ani pathian pakhating tu rongbol tu kan thengil lo tur miro pui ani a afapa ine arsan pokum tam tak UPC General Secretary ani nuin General Superintendent apo sangni pakathleng athok nge ani afapa pon anung aron zuya tiang chuan ko hranta na rongbol tu ro pui tak lai mi poimo tak ani chawani khang hau kha voinia kanjir te sun ni a an chanchin hi aron ziak tam lo na a an chanchina hian thil chin chia a tur thil tam tak a oma tin kan zirlai tanga thil pakhat ro pui em kan hriat tur pakhat kan soidu chu mi kaushan randing tur te chu isua lo ring ve toro ti te le an mani du dan le rin dan le ngai dan mangin kaushan an dinga tiang chon upa te po pathian ordain ni lem lo pathian ina arwat chuan ni lem lo roi tu ta na te an han mang thina ama ro chu kan kaushan a chuan helai kan zirang hian heng kan zirlai na ron tarlan kaushan UPC lo din thena turta na sul su tur reng hi thlaraw thianghlim baptisma chang thlarawina chin chia
te vek an ni a chu van chuan he ko san pathian pakhat ring tu Isua minga baptisma chang thin thlarau thiang hlim dong thin ko san thei chu kan dang lam em em a thlarau thiang hlim tel lo chuan he ko san hi en kol chi ani lawa tin Pentecost ma Isua wana London po khan azir te ten hena chuan pathil tiam lo thlen ma chu Jerusalem chu asan lo turin ati a engwang nge kan ti chuan thlarau thiang hlim an chunga ala thlen lo wangin ko san din tur le ko san Isua phun en kol tur khan an la qualified lawa an la tling lawa ni maro chu Jerusalem a an lo oma tiang chon tharau thiang hlim a lo thlenga ti chuan ko san a lo ding thei cheu ani ko san en kol tur ta na khan an tling cheu ani chu wang chuan he ruan hnung America rama a lo thlen tuma pathian ina ko chua rongbol tur reng po hi tharau thiang hlim baptisma changvek an ni a chu kan zir chuak anga a tho me senior zil lai te po nakina ko san len kol tu tur te thusil tu tur te tin zai rongbol tur te po kan niang missionary tur te engdin hmuna po lo ding donila ko san en kol tur kan ni awangin he ko san hi tharau thiang hlim akhat mi tharau thiang hlim baptisma chang to mi piang thar tan lo chuan en kol chi ani lo pathian hen kan thlen the ni tur ani mai pia lama hian chu apoi mo em a chu wang chuan puitling kan lu ma ngai hian tlarau thiang hlim baptisma chang theu turin zirlai zong te in buat sai tai la tho me le kan zirlai kan zirtak zong te lo pan kan za ta na mal min som sak ro se amen